Sibay ule borsai bele alu ka kan pol dona kan zat tura zirin tel hi chu kan polang tel po lum ve to azira kan chuang minang arim aron hui chwa chak thleng khan kan chuangang purun sen hi chuan min masak angai lawa alu ka thlak nga la chi tam vak lo ai eng mei hi alai hol aya hniam deuh hleka ka da a alu hi kan chuang min deuh photang alu hi kan chan lian lutuk lawa min har don lawa ahu hi thir bela ka fartlak tir zela aro lutuk tur te kha aveng vea du chuan tuitle mazong te po kha pol thei thawani alu hi amin ve deuh to a purun sen po amin to a borsai be athak ngai na tan marcha hring apol theia atirim tui em ema borsai be hi ano te te ka manga amin har don lawa chili powder sabzi masala garam masala jok po kha atel thei thawa chi kem uluk dewin kan chopolang masala hi chu tui kan ti kan ngai na jong ang kha kan manganga mei hi aniama ka da a kan ur cher cherang kan chin deuh rewnga wangin a hu hian a ti hmina a ti hnom ve deuh boka kan duang taka minin kan chuangang borsai be ka thlak nu hian minute sari bor vel ka chuang vele to a heti anga kan hian borsai be nang ang te kha om lawa alu le borsai be po min to a ka channel min thlir saka wangin kalome